Lalpa hi kan tan a ropui a ni. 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 Lalpa hi kan tan a tha in a va han ropui tak em. Hun buaithlak leh hun khirh tak karah pawh Lalpan hun tha leh hun lawmawm tak mai min pe zel a ni a, kan ni hlawh em em a ni. Min hruaitu Lalpa Israel te Pathian kan Pathian nung chu fakin awm rawh se. Amen. Awle. Amah an hmuhsitna chu phurin dai pawnah i kal chhuak ang u tih ang khan Lalpan Krista an hmuhsitna chu phurin dai pawnah, kul pawnah min dah miau mai bawk si a. Kul pawn atang hian Lalpa Lalram thutak chanchin tha chu kan buang zel mai a niang chu. Tun ṭuma Lalpan kan thupui tura min thlan sak chu i hming hi keima sak a ni asin tih a ni a. He thupui hi a ropui em em mai a, a common lo khawp mai bawk a, ka nun hi a hneh ṭhin em em mai a ni. Engpawh ni se Pathian lehkha thu i lo chhiar phawt ang u. Isaia bung 45 chang li atanga chang ruk thu hi i lo chhiar ang u. Ka chhiahhlawh Jakoba avang leh ka thlan Israela avangin i hming ngeiin ka ko che a, min hre lo mah la i hming hi keima sak a ni asin. Kei hi Lalpa ka ni a, tu dang mah an awm lo va, keimah lo chu Pathian dang reng an awm lo. Min hre lo mah la, i taiah ka hreng reng ang che. Tichuan, keimah lo chu tu dang mah an awm lo tih hi ni chhuah atanga ni thlak thlenga an hriat theih nan, kei hi Lalpa ka ni a, tu dang mah an awm lo. A ti a ni. Lalpan a thu kan chhiar kan zavai atan a tharin hriatthiamna min pe in mal min sawmsak rawh se. Amen. Aw le kan thupui kha i hming hi keima sak a ni asin tih kha a ni a. Thupui danglam tak leh ropui tak mai a ni. Kan lo chhinchhiah a tlat dawn nia. I hming hi keima sak asin titu hi tunge kan tih chuan Lalpa lei leh vana lal ber Israel te Pathian tih a ni, Israel te Pathian sawi a ni tih hi a chhanna chu a ni a. Tin, tute hming nge a sak sak kan tih leh chuan Lalpa ko leh chhante hming a ni, a sak sak ni tih hi a chhanna chu a lo ni leh a. Tin, eng hming nge a sak sak le kan tih leh chuan Israel tih hming hi a sak sak a ni tih kan Pathian lehkha thu chhiarah khan chiang takin kan hmu a ni. A ropui khawp mai ti rawh u. Israel tih hming a sak sak ngat a nih chu Lalpa ko leh thlan te chu a va han ropui teh lul em. Awle, chanchin tha Mathaia ziak bung 22 chang 14 ah khan Lal Isuan sawm te chu tam tak an ni a, thlan te erawh chu tlem te an ni. A lo tih ang khan keini hi sawmte zinga mi kan ni lo va, Lalpa ko leh thlante zinga mi te chu kan ni a. Chuti a nih chuan Lalpa Israel te Pathianin an hming a sak sak te chu keini Lalpa ko leh thlante chu kan ni tihna a lo ni ta a. A va han ropui em! Isaia mung 45 chang li ah khan, Ka chhiahhlawh Jakoba avang leh ka thlan Israela avangin i hming ngeiin ka ko che a. Min hre lo mah la, i hming hi ka sak sak che asin Lalpan min ti a ni. A va han ropui tak em! I hming hi keimah sak ngei a ni Lalpan min ti a nih chu. Hallelujah Amen a va han ropui tak em! Kan hming min sak sak tu Lalpa lei leh vana lal ber Israel te Pathian kan Pathian hming chu fak leh chawimawiin lo awm rawh se. Amen. Hei hian ka nun hi a hneh thin em em a ni. Lalpan kan hming min sak sak dan chu enge ni ang? Tiin lo inzawt ta ila, tihian han sawi lut lawk ila, Noa dam lai hun khawvelah khan mihringte kha an sual em em mai a, chuvang chuanin Lalpa Pathian chuan tui letin Noa leh a chhungte tih lo kha chu a ti boral vek a ni tih kan hria a. Tichuan Noa chuan fapa pathum a nei a. Noa leh a chhungte chauh chuan khawvel thar chu an rawn luah ta a ni tih kan hre bawk a. Tichuan Noa chuan fa pathum a nei a, Sema, Hama, Jafet an ni a. Tichuan Genesis lam kan han en a, kan han chhiar chuan Hama, Noa fapa Hama thlah lo kal zel te chu Pathian dodaltute an ni a. Tin, Noa fapa Jafeta thlah kal zel te chu Zentel te an ni tih kan hmu bawk a. Tin, Noa fapa Sema thlah kal zel te chu Israel te an ni tih kan hmu bawk a. Sema atang khan Arpaksada rawn hring chhovin tichuan chu chuan chu chu a hring a tih kha a rawn sawi chho zel a. Heng te hi a va han tangkai lo e tiin kei pawn ka lo ngai thin a ni. Chhiar pawh hi ka ning em em a ni. Mahse a lo ropui khawp mai a. Tichuan, Sema atang chuan Arpaksada a rawn awm a, tichuan rawn inthlah chho zel, rawn inthlah chho zelin Nahora, Tera, Abra, Abrama, Abrahama lo ni ta kha a lo chhuak ta a. Chuta tang chuan Abrahama atang chuan Isaka, Isaka atang chuan Jakoba, Jakoba atang chuan Israel chu a lo chhuak ta a. Tichuan Jakoba, Israela lo ni ta atang chuan Josefa a lo ni a. Tichuan Josefa atang chuan Ephraima ban kawkalh malsawmna dawngtu kha a lo piang chhuak ta a. Tichuan Ephraima ban kawkalh malsawmna chuan Thing kawkala Lal Isua Krista Kraws-a malsawmna ropui tak mai chu min hlanin Ephraim, Israel, Pathian hrin te chu kan lo piang chhuak ta a. Chuta tang chuan Israel Pathian hrin tih kha a lo chhuak ta a ni. Tichuan Lal Isua'n Kraws-a a hrin Ephraim, Israel thar dik tak mai Pathian hrin Lalpa ko leh thlan chu kan lo piang chhuak ta a ni. A va han ropui tak em ti rawh u. Tichuan Chanchin Tha Mathaia ziak bung 15 chang 24 ah khan Zentel nu leh Lal Isua inbiakna kha kan hmu a. Zentel nu khan a fa dam lo tidam turin Lal Isua hnenah khan A dil a. Mahse Lal Isua'n ti hian Zentel nu chu a lo chhang a ni tih kan hmu a ni. Zentel nu hnenah chuan Lal Isua'n, Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve tiin a lo chhang a ni tih kan hmu a. Chutiang ang chuan Hetah Noah leh a chhungten khawvel thar an rawn luah na atanga kan han chhiar chho zel chuan tisa tak pawhin Israel kan ni a, tin thlarau nunah pawh Israel kan ni a. Tisa leh thlarauva Israel piar dik. tak te chu kan lo ni ta a. Chu mite chu Lalpa ko leh thlan Pathian hrin Israel te chu kan ni a. Chutichuan kan hming pawh chu Lalpa Israel te Pathian kan Pathian nung chuan min sak sak ngat mai a lo ni ta a ni. Keimahni duhthu a kan duh dan dana kan hming hi inphuah a, sa pawh kan ni lo tih hi kan Pathian lehkha thu ah hian fiah takin kan lo hmu a ni. A va han ropui tak em! I hming hi keima sak a ni asin Lalpa Pathian chuan min ti ta a nih chu. Hallelujah a va han ropui em ngun taka kan ngaihtuah chuan a ropui zia leh a hlut zia leh a ril zia hi he hun nu hnung hun tlai tawh takah hian Israel te lam chauh Lalpa a hawina hun thar period lo thleng mekah hian a hlut zia hi kan hrefiah ta telh telh mai a nih hi. A va han ropui em? Tichuan, engvangin nge kan hming chu kan zahpui ang? Kan hming satu chu Lalpa lei leh vana lal ber chu a ni si a. Chuvang chuan hming satu ropui tak nei te kan ni a. Kan hming hi zahpui tur a awm lo reng reng a, zahna chhan tur a awm lo. Kan hming chu Israel tiin Lalpan min sak sak ta a nih chu. Ephraim-a ban kawkalh malsawmna Krista Kraws-ah chuan Lalpa Pathian chuan He kan mihring hlui chhang leh lo, lehlam hmin lehlam hmin lo hi min leh hmin sak ta thlap mai a. Tichuan, Lalpa Pathian hrin te chu niin Israel hming thar chu Lalpan kan hming atan min lo sak sak ta a ni. A va han ropui em! Israel te Pathian, kan Pathian nung chu fakin lo awm leh rawh se. Hallelujah Amen. Chu mai bakah chuan kan hming hi a ropui asin. Israel chu Pathian lal fa, fa tak ro luah tu tihna a nih kha. Israel Pathian lal fa hming pu ngat kan ni a. Kan hming hi a ropui tak zet zet a ni. Hming ropui tak mai chu Lalpa, Israel-te Pathian kan Pathian chuan a ko leh a thlan te hi min pe a ni. Chu mai pawh a la ni lo. Isaia bung 45 chang li thu a kan chhiar ang khan, Ka thlan Israel-a avangin i hming ngeiin ka ko che a, min ti a ni. Lalpan a va han ropui em! Kan hming Israel-a tih ngei chuan Lalpa Pathian chuan ka ko che a, min ti a nih chu. Ngaihtuah ngun a va han ngai tak em! Tun hun, hun nu hnung, hun tlai tawh takah hian Pathian leh Lucifer-a an indona hun nu hnung ber hunah hian Lalpa Pathian chuan kan hming ngeiin min ko a ni tih kan hriat chian hi a va han pawimawh em! Lalpa Pathian chuan Zentel tia min ko tura kan ngai a nih chuan Lalpa Pathian aw hi kan hre thei dawn lo a ni. A chhan chu Lalpa ko leh thlan Israel te lam chauh chu Lalpa a hawi tawh avangin a ni. Kan hriat fuh a pawimawh khawp mai. Lalpa Pathian chuan Zentel tiin min ko lo, Babulon ti pawhin min ko lo. Kan hming min sak sak Israel tih ngei chuan a ko leh a thlan Lal Isua'n Kraws-a a hrin Pathian hrin te hi min ko a ni tih hi he hun hnuhnungah hian kan hriat fuh ngei ngei hi a pawimawh em em bawk a ni. Lalpa Israel-te Pathian chuan a ko leh a thlan te chu. Kan hming atana min sak sak Israel tiin min ko a ni. Zentel tia ko tura inbeiseitu zawng zawng chu Lalpa Pathian nen inbe pawh thei lovin, leng dun thei lovin an awm tawh a, mang ang takin tun hunah hian rilṭam tuihalin an awm tawh a ni. Tun hun hnuhnungah hian Ephraim-a ban kawkalh malsawmna dawngtu Kraws-a Pathian malsawmna ropui tak mai chatuan tlang tawp thlenga dawngtu Ephraim Israel thar dik takte Mi zawng zawng te aia kan ni hlawh bikna chu a lo inher chhuak ta a ni. Israel thar dik tak te hi Zentel te aia kan ni hlawh bikna te, Babulon mi te aia kan ni hlawh bikna ni ropui tak chu a lo inher chhuak ta a ni. Ni hlawh a min siamtu Lalpa Israel te Pathian kan Pathian nung chu fakin awm rawh se. Amen. Isaiah bung 45 changa thu a kan chhiar kha, Kei hi Lalpa ka ni a, tu dang mah an awm lo va, keimah lo chu Pathian dang reng an awm lo, min hre lo mah la i taiah ka hreng reng ang che, Lalpan min ti a ni. A va han ropui em! Lalpa ko leh thlan, Israel thar dik tak te ni hlawh bikna chu a lo inher chhuak ta. Min hre lo mah la, i taiah ka hreng reng ang che, Lalpan min ti a ni, a va han ropui tehlul em ti rawh u. Kan ni hlawh zia hi maw sawi ngaihna a awm lo a ni. Ni e, Lalpa ko leh thlan te hian Lalpa duhzawng kan hriat fuh lo ni te a awm thin a. Lalpa duh dan ti thei lova kan awm chang ni te hi a tam thin a ni. Mahse, Lalpa kan Pathian chuan Min hre, min hriat fuh lo chang ni awm thin mah se, min hre lo mah la maw, i taiah ka hreng reng ang che, min ti a nih chu a ko leh a thlan te hi a va han ropui em. Lalpa duh lo ang zawnga thil tih duh maina te, ngaihtuahna nei mai chang te lo nei thin mah ila, Lalpa duh lo ang zawng ngaihtuahna te chu, Nei reng thei lovin Lalpan kan taiah min hreng a, a duh dan ngaihtuahna chu kan thinlung chhungah hian Lalpan min dahsak thin a ni. Hallelujah a va han ropui em! Keini chu misual che lai let der kan ni a, tangkaina nei lo kan ni. Mahse Lalpa chuan An hming a sak sak Israel thar dik tak te chu kan taiah min hreng rengin a duhzawng ti lo thei lovin min hruai a, a kawng zawh lo thei lovin min hruai thin a ni. Kan duh dan ti puitling tum thin mah ila, ti puitling thei lovin Lalpa chuan kan taiah min hreng rengin Min chelh rengin a duh dan chu min tihpui thlin tir thin a ni. Hallelujah a va han ropui tak em! Thlan te nih hi a va han hlu em! Sawm te ni lova thlan te nih hi a va han hlu em! Min thlangtu Lalpa, Israel te Pathian, kan Pathian nung chu fak leh chawimawiin lo awm kumkhua rawh se. Amen Hallelujah Chutiang ang chuan Lalpan kan hming min sak sak mai bakah a ko leh a thlan a mi Ephraim Israel thar dik tak Kraws a Pathian hrin dik tak te chu keimahni duh dan tipuitling thei lovin min hruai a. Kan duh leh duh lo lam hi Lalpan a en lo. Ama duh dan chu keimahniah hian a rawn tung ding ta mai a ni. Amah Lalpa Pathian chuan kan pum hian min pum hmawm a, a tan min nei a, a duh dan ang zel chuan min hruai ta mai a ni. Min hre lo mah la, i taiah ka hreng reng ang che, Lalpan min ti a ni. Chutiang ang chuan Lalpa Pathian chuan kan taiah min hreng rengin, a kawng zawh lo thei lovin, a duh zawng ti lo thei lovin, a duh dan ti puitling lo thei lovin, kan duh dan ram zawng zawng te, kan ngaihdan te, kan chak zawng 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 te min hnawl sak a, min paihthlak sak zelin Lalpan min hruai ta. Kan duhdan min paihthlak sak hian kan nun chu a rum a, a tap thin. Tumah hriatpui lo hian kan mittui a tla zawih zawih thin. Mahse, Lalpa Pathian chuan min hmangaih em avangin amah nen pum khata kan awm zelna tur kawng zawk chu min zawh tirin Tap mah ila, kan nun hi rum ngawih ngawih thin mah se, Lalpa Pathian chuan a duh zawng chauh chu min tihtir thin a, a kawng chauh chu min zawh tir a ni, a va han ropui em! I hming hi keima sak a ni asin, Israel tiin. I hmingin ka ko che a ni, Lalpan min ti a ni. Lalpa ko leh thlan a mi Israel thar dik tak te hnenah chuan thlamuanna leh Pathian awmpuina chu tunah leh chatuanin lo awm zel rawh se. Amen.